Tunah hian hei kan hall bathlar ah tlang kan nei a chhiatni sub committee te tunah hian kan mistiri te kan hruaitu te kuang siamna ah a chhin te a chhuat tur te an ruahman mek a ni tin hei helai kan hall hi sorkar lamah a tih tlang a tum tur kan dil mek a hei a rawn chhuak tep tawh a ah heng lai vel hi hian kan siam tha dawn a ni nuam takin. Thlan thut ni thlan siam ni te a ni a chung chiah tak karah kuang te kan neih mang tawh loh avangin tunah hian sub committee ten kuang siam tlang an thawk a ni a an hruaitu ten ruahmanna an siam a tihian tlang kan hmu mai a ni. Hei hi kan sub committee kan secretary a ni a. A kawng chhin tur ruahman mek a ni. Hei hi kuang mawng tur a ni a thingthil kan hmang dawn a. A chhin ruahman mek a ni. Thingpui inchawlh kan nei mek a hei kan mistiri ten hi tihian a kinah mawi takin a rawn chhuah leh mai dawn a ni kuang mawi tak kan nei leh dawn a ni hei. Hei hi a kuang mawng tur a phah a nia hian a chhin tur an duang vel mek bawk a chuan hei hi thingphel hi. a chhuat a hman tur a ni venia sub committee te kan hmu tlang a hei mi sawm bawr vel hei venia hei tuna mi hi Pu Nunpuia kan V C P ni bawk kan sub committee C D sub committee kan chairman ni lai mek a ni a tin hei Phuket tlang hming thar hi kan secretary ni bawk a venia kan hmu tlang dinhmun te pawh. A report tawh te pawh han ni sela a chhang e. Umm vawiin ni 24 July hianin thawhtanni hianin Hnatlang Chhiatni Sub Committee ten kan nei a kuang siam kuang siam hnatlang tunah hian kuang siam sa pakhat kan nei a hnatlang hi kan ngai tawh hle a remchang nia kan ngai a tihian mistiri te tel lo chuan hnatlang te a kawm ngawt theih si lo a kan mistiri te Hman remchang an tlawm ngaihna ni remchang a lo ni bawk a, tihian thlam hnah ni mahni sela inthlahrung loin chhiat tawh na lama lo mawle tiin tlang kan nei a ni a. Kuminah hian mitthi pasarih kan nei tawh a, chu chu kan dinhmun a ni. Nuam awm e. Ka secretary hian enge sawi duh tel a lem in sawi thiam ngai te. Sanghnih 24 ah Darngawn Branch yma hnuaia chhiatni Sub Committee ah Secretary ah te min han dah a, kan hna kan tlin lo hle mai tin a thiamna kan ni lo mi mawl kan ni a, chuti chung chunga vawinia hetiang khawtlang a mawhphurhna lawmawm tak mai kan ti dawn nge ni, Kuphurrawng bawk si kan ko amiang nghah. Ve takah chuan a theih pa tawp kan chhuah a, kuminah an mual thar te kan han nei a, hmalakna tur te tam bawk si nen. Tin chu bakah hei chhiatni sub committee te mipui te sum thawh khawm atangin ti hian kan kal hram hram a ni. Heng te pawh hian lehlamah chuan a inthlahrun awm a sum han khawn vel te pawh tul chang a awm a. Nimahsela chhung tin tena kan tawh theih thil a nih vangin duh lo teh mai la, kan chunga Pathian rorel thihna lo thleng ah chuan hetiang anga kan inrelbawlna uaime tena kan inrelbawlna te min zah sak a, chutiang anga kan chhiatni fund khawn kan han tih pawh a mipui ten sawisel hauh lo a tlawmngai a, hetiang kan intlawmhlawmna ang chi te phal taka tlawmngai taka in rawn thawh. Thil avang te pawhin lawmthu kan sawi bawk a, chuvang chuan vawinia te pawh ni teh se a lawm e. A lawmawm e. Nge kan hruaitute sawi ang khan Veni hi thlan siam ni a nia, inthlahrung takin an hruaituten a tlang an ko lo thei si lo va, vawiin hian mi tlem te mi sawmbawr velin kuang siam tlang. Kan nei a, hei hall chhung vel bathlar hnuaiah te hian vawinia hna an thawk a ni. Hei UPC Lalrinmawia kan branch treasurer hi a inla mistiri ve hei ah a zai ngil theng chu maw. Hei hi Pu Hriattira a nia ani pawh hi mistiri sofa lampang mistiri a nia ani hi sofa siam tur khan awm a nih chuan ani hi biak mai tur a ni hetah kan senior Pu Zawntluanga pawn vawiin pawh mi rawn tawiawm thei a heta mi hi Pu Vanlalzara kan vice president ni bawk chhiatna sub committee kan treasurer bawk a ni vawiinah hian ei in te buatsaih in a buai hle a ni tin hei Pu Zawntluanga hi vawiinah ei in siam a kan fatu a ni bawk a tihian hei mistiri te hi an thiam khawp mai a kuang mawi tak in a rawn chhuah dawn a ni darngawn branch uaime te hi ka in to delh khawp mai a thiam thil lamah thing mistiri lah ni se kan ngah bawk a cement mistiri ni se kan ngah bawk a tihian thil engkim ah hian ka in to delh thlap a ni lirthei ni se tihian ah lirthei nei tu te hian phal takin an rawn thawh chhuak mai zel bawk a vawinia tlang kuang a siam hna tlang kan nei a ni hei zawntluanga pawh patu a nia a hah khawp mai a buai thin khawp mai a hei. Umm tunah hian a chhuat phah tur thing khawl ah an cut mek a ni khawl a beng chhe lutuk a tawng pawh a tawng hleih theih loh a ni tihian kan mistiri te an hian tul hle a ni mahriata te. Hei helaiah hian Pu Biakte te nupa an lo awm hlawl mai a huan an lo tho fai ni awm tak a ni hei sikul huan. An lo chho fai a an nupa in heta hi pi pari ah kan branch treasurer nupui bawkchawlh ah pawh ah kan hmu hlawl mai a piah sawn sawt a saw. An tih pum tan dawn a hei mistiri emaw chuan tihian a pang hmuh mek a. Pang lehlam an vuah dawn mek e. An vuah pum tep tawh e tihian kawng mawi tak a chhuak mai a ni. Kuang pakhat kan siam zo tep tawh a hei kan mistiri ten a han kilh pum tan a chhung tihian kil tinah hian angle an hmu a. Kan hi lamah hian pakhat an lo buaipui ve thung bawk a kuang pahnih an siam zo tep tawh a ni vei nia hian engzat tak chu siam hman ang maw. Hei kan hotu pa pawh a tiang ni ah chuan mistiri emaw hi a ni tlat bawk a hian bang an vuah mek bawk a he lamin a thenin a lamin e sarang te an lo khawk bawk a thiam nei tam vak lo ho a lo zawm tu te. Chuan rual lu lai te siam kan zel a ni a a chhin te kan siam hunah chuan kuang mawi takin a rawn chhuak dawn a ni. Aw vawiin hnatlang kuang siam hnatlang hei sawn fak mek a kuang hi pathum inruahman tawh a nalh dawn khawp mai hei tunah hian theih ang tawka hmanrua tlin tawk siam tum a ni tunah hian chhun chawlh. Chaw kan fak dawn a ni hrang hian chaw kan ei mek e vawksa chaw puar takin kan ei anga thingah kan hnatlang kan siam chhunzawm leh dawn a ni. Chaw kan ei tham tawh a hei tunah hian an thawk leh mek a tunah hian kan hna tlan te chawhnu lampang chhunzawm leh turin ka inbuatsaih leh mek a helaiah hian kan fatu vawinia hei min siamtu kan senior pu zawn chuang a ei mek a hetah hei a bula hi tima faki pawh vawiin kan hna tlan a a rawn lang ve hlawl mai a ni hi ah kan sub center lama kan hotu nu mi fel deuh mai a nia ni hi mi kawm nuam ah vawinia helai kan hna tlan na bulah sub center a ni a. Chuan ei ve lo ang te hei ei ve ni e awle hei tlatna hmun atang khan thlanmual kawng lamah a rawn chhuk thla leh a thlanmual kawng hi tui tunah hian chhun chhunzawm tumin ahh zpm an party hruaitu te helipad veng unit hruaitu ten ahh kawng hi chhun thei turin an lo. Clear mek a an lo ruahman mek a ah tunah hian j c b in kawng a rual rem lo lai te siam rem a hei hi eh m l a fund atangin an chhung ve dawn a ni tihian sawlai j c b awmna kalvat atang saw chuan thlanmual thleng khuan kawng hi chhun tawh a ni a a bak he lampang hi tunah hian chhun turin an ruahman mek a j c b in kawng cement a chhun theih turin a clear mek a. Lai kalvat atang hian ah kan party lama kan hruaitu ten mla fund hmangin hma bak hi an chhung chho dawn a ni chhun deuh chuan kawng tha tak kan nei zel a rei lo te ah kawng hi mam takin kan han rual bawk hi tlang mai dawn a ni. Tihian he lampang kawng chhak lam hi la chhuh tak a ni dawn a tang hi heta chin hi tihian khulai kal hma thleng khuan ah an chhung thla dawn a ni tihian j c b kawng hi a rawn hriat chho zel a chungah hian unit helipad veng mihring a section lampang hi zawng zawng te ah party a ni a. Helai kawngkawi kan awm chin hian rawn chhung a a bak zawng tui lai chho hi hma bak a la ni dawn a. Leh thlanmual kawng atangin ka han chho leh a hnatanna ah vawiin kawng siam tang kan thawk ropui khawp mai a hei mistiri te an hotu te an tang a vawiin ni hian kuang panga an siam zo hman a ni nalh khawp mai hei an design a ania mistiri te an hruaitu te thawh phah a zar a kuang panga an siam zo thei a ni. Nalh khawp mai hei tihian kuang hi chairman motor ah nupui motor ah hian kan phur thla leng a thu tam kan kudam bawm lamah an dah dawn a ni tihian a chhin an design mek mek a. Kan hotute kha senior te bulah te ho an thahnem an ngai khawp mai hei eh hemi kan thawk rim khawp mai a kuang mawi tak tak panga an siam lo thei a ni. Le vawiini kan hnatlang chhiatni sub committee kuang siam hnatlang ah hei kan hmuh ang hian kuang mawi tak tak panga an siam lo thei a an mistiri te thawhrimna zarah te hian darngawm ram em em chuan kuang panga kan nei belh leh ta a ni mawi khawp mai. An hnatlang te kan senior rual te an taima tlang kan mistiri te vawiin hnatlang chhuak te zawng zawng chungah pawh lawmthu an sawi ni sela hrang e tihian motor ah kan load thla dawn a kan kudam lamah kan dah thla leh dawn a ni tihian kan kuang siam te motor ah kan load leh a tihian kan phur thla leh dawn a ni. Khu lam kan library hall kan kudam lamah an dah tha leh dawn a ni tih khan kuang panga kan siam duh hman a ania ka thawk chhuak te kan mistiri te kan hruaitu te ka hnem ngaihna zarah te hian kuang panga kan siam duh thei a hle a ni chuan vawinia. Hun hman te kan lo duh tawk ang a kan video te duhthu a sam lo in kan aw te pawh hriat te pawh la harsa a amaherawhchu kan lak ang ang te min lo en chho zel turin leh min lo like a min lo subscribe turin ka rawn ngen bawk cheu a ni thirtu zawng zawng te. Vai chhuah lawmthu sawi e.